episode masazoka khan fengi le mintian tepo dinar ei dunin anin ngai tu azui deuh vangvang ti kan ria mintian pon angai to vereng atu kaloni chuan fengiu cafeteria choi tura ron kalve mei chumakan ti hle achan chu fengu hian cafeteria hi tropin anei turte thiang himlo ati thina awa thu chi chuan a thian te po chuan lo soi ngalin chu vele mintian thian pa sun ha chuan azana po andora chonei dun thu te a han soi chu vele mintian le fengi te chu lai chele in mintian chuan thup dan turte a han zong le thin phone call don awang chuan kal rangin chuta chuan anaw min lan chu midang te ne na anlo in sual boya wanga kalwat turin an lo shila school an vatlen chuan men lang chuan fengyu ne na ama fengyu MMA fighter chu a riat thu tia soi chuan an oi sak lo thu te soin chumi wanga in sual boy an lo ni ve a ti chuan fengyu chuan min lang chu a thian te bula chuan vakal puin midang te po chuan min lang chu an ringta minglang thian te chuan fengyu an hmu chu lim hlein an MMA fighter ngai san ber fengyu in an ma ni training petura ain volunteer thu te an hril phei chuan no pang ho chu an lom hle mingtian pon chu chuan ati hlim hle a chumi nu chuan mintian chuan anaw te chu zilin nu le pa nei to lo awanga chel tak le in ngai tlang taka oman ngai zia te a soi mek lai chuan fengyu ril ruwa chuan anin hmangai na te mintiang in anaw hmangai zia te a hmu chuan a ril ruwa ne hle an ril ruha te ti thoven nan tlaya chuan an leng hova an ti borbor lai chuan hotdog dora contest pakhat lo buat sain minglang te unaw po chuan telven du mahse no pang telan lo phal lo chuwang chuan fengyu le mintiang te pon an aya tel sak chu an tuma an lom hle ti chuan in elna ta chu tranin in ti siak lai zong chuan mintian le fengyu te po anin nei zual sotin anin po zual so zok ti a riat thei fengyu in mintian mai a han ti fai lai vel ta chuan minlang va in rol ve vatin fengyu chu angai nat em wang chuan a ula ka ta te an pot sang le vel chumi nu chuan mintian po a thian pa sun ho te dora khan thok vein ni kha chu li cheng kha aron lang le lol mintian ti boy tur boka ron kal le in ei tur tam tak a or dara anei tur siam te chu soisel cham chi na tuilo mel ti ten tin mintian chu chung ei tur man zong zong perfect tur chuan ati ni dang ang bokin atan chuan za na asiam sak le ta mintian po chuan an hial ve borbora sun ho le ianan te pon chantura ron kalvatin chuti lai tak chuan yi cheng boxing captain bauji chu ron langvatin yi cheng chet dan chu hawvina chuatir nu chuan mintiang hne na chuan ngai damte adil sak ngal bok chuwang chuan mintian po alom hlea chung thilte thlenzo nu chuan yanan le ziomi te pon mintian chu anin thleng thla hongin in chu han thleng chawa mahse kongkharan han dak chu fengyu alo om reng to ti chuan an vai chuan ei turte ei ho lein an ti le yanan chuan mintian le fengyu in kara chuan eng thil nge om tia zotin ziomi thilom dan tha chiang tu chuan ti dang alo vor pui wata fengyi le thian te po an hong ziomi pon fengyu chu mintian du to hle a ngain a han zota mahse fengyu chuan mintian chu ami padu zong ani lo thu le thian anga en thu te soi to lo tur te tin an kal zui an thu soi chu mintian chuan lo ngai thlor rangin engamo angai to neu tin fengyu chu ngai zui lutuk lo turin a in tiam bok atu kaloni chuan fengyu po library a kalvein lekhabu han zongkol chu midang te tan chuan thil thar lak nin midang te chuan an soi huaya fengyu po aruk te in romance lampang in zia na bu ta chu zongin chiar tura a keumek lai chuan mintian aron lang thut fengyu in han muthut chu aphu chiang kher mai biak du na neya wang chuan kalsonin anarwas le mahse mintian chuan asai gulpek ta kha alak ri ko theilo thu le engtina mutaka rulle theina anei ni chuan soi turin fengyu chu atia atu soi chuan fengyu nervous na zong po atire vek mintian tu soi chuan aril ru chu ti boy deuh in midang te thuron la tur chuan an professor pakhat amirin em chun huwa hne na chuan avakal thilom dan te a hming soi si lawa a han soi suan chun huwa chuan fengyu mi pasoi chuan alakal san vat arin thu a han soi ta phong chu chuan fengyu ril ru ti boy dawin chun huwa po chuan fengyi chu adu dana thil thlen ti ra du ni chuan in pha hniam tur le do thei turin thu arona fengyu a ho nu po chuan ngai to arangin ti sak the ne ni chuan soi tura ati kha ngai to le tin in date pui turin asom don em ni ti te na ngai to
aril ru te chuan hun nuam tak mangin ice cream dora te an leng vel in ngai taka anom mek lai chuan a ngai tu na chu ti top zui ngal vatin azakin a han lai le no chuti mek lai chuan min tian in lama chuan anaw min lang chu apum na ti hle in yanan a bazar zolo ni hlo chuan va muin man mo thayang berin min lang chu apoma damdoin lampang akal pui ngala thil thlen dan te chu min tiang te po shilin result atang chuan anat chan chu food poisoning an lo tia min tiang chuan I cheng in rol nge ya ngain thinrim tak chuan I cheng te lu na university lam chu avapan ngal a thinrim in sum zolo chu in sol boina hiel te a thlenga I cheng chuan boina siam tua te pulet zekin bai chi chuan a ron thel tin I cheng in rol nge le nge lo chu an chui chian nge tur thu te soi feng yu le ziomi te po ron thleng ve ngalin university pahni te in kara chuan boruak chetak awma chun huwa ron thlen zui ve vat awang chuan boruak te po zia omin min tiang le a thian te po director chuan kawin min tiang po ak scholarship ina atur mai thei thu te soin no chua hia la te a han vo zui mahse feng yu le midang te chuan lo chan vatin an ni po min tiang ruala chua ve vek anin huam thu te asoi chuan chu chuan min tiang ril ru chu hne le in ama zonga he university tanga chua du mm thin chu avoi khatna an ngai dam tur le lalu tir ram turin angen ve ta thei top chua school za umna him tlata tum thu te asoi chuan director po ril ru hne le in chumi nuwa feng yu awa mu chu min tian chuan lom thu ril ril ru dik taka soi chuan feng yu la chuan ngai koi lo tur le athil ti chu adu wanga ni lo thu te asoi min tian pon nui sai pa chuan chu tiang zonga angai lo thu te asoi an pahni hian in du ton ve ve ma se asoi chuak tu ni chu an du lo ve ve boxi chu ta tang phei chuan feng yu hian min tian chu atuna tang anuna thilin thlak danglam tam taka om thu te hre chuakin midang no mei meya thingpui in theita te chu makati achan chu ama chuan ama tan chawa siam no mang thinin chung thil te te anuna in thlak danglam omte angai to chuan min tiang a hriat chhuat tir ji athina ni khat chu in lama pan mek lai chuan a coffee shop chol thinna chuan kal lein sazupui lem thuama in thuama lo kal chuan a lo bia engwanga ami padu berbula a umpon aduani ti alan chhuat tir theilo thu te shilin an chungchang chu a hril veka mahse hriat mi lo chu sazupui chu min tian kha lo niin ani pon nama chungchang ani a soi ti chu a hrethiam mahse feng yu thung chuan min tiang ani reng ani ti chu a hreve si lo atuka chuan min tian po training la chun zom ve zelin yonan po chuan lo training pui ve meka technique hote te tanga tranin yonan la chuan min tian nei dan phet lo zong ve bok ziomi na lo mu chuan an hauwat chumi nu chuan min tian po kar silna te in hlo lein a thian sun ho yonan le ziomi ten pui turin an ron kal min tian pona han muthut chu alom thu te le angai lo thu te soi ve ma se pui chu an tum ta tho feng yu chuan anam ho ani ti hreve vatin a hmuna vakalla shelo tak anga langin a motor chu silangai thu te a han hril min tiang po chuan silsak tum ngalin an panga chuan kar chu an sil ho ta dial zok an sil zo nuwa anan thut khom ta chuan feng yu chuan min tiang awamit mei vele zo thin chu tiang bokin min tian po chuan feng yu chu va en vele zo zelin min tian chuan chu tiang taka a thian te that na chu a phu lo thu le an hne na chuan lom thu te a soi ngal mula an vai mai chuan nuamin an hlim tlang hlom hle atu ka lo thlen chuan feng yu chuan ziomi chu no pang ho taekwondo practice na pui tura somin mahse ziomi chuan a lo du lo chuta feng yu chuan min tiang chu va bevatin taekwondo practice na anaute ta na ama chu pui tura somin atan puna tangkai tur thu te a hrila min tiang po chuan a rem ti lo ran lo mahse chu tin in biak mek lai chuan sun ho a lo lang thut ama zok chuan a thei thu te a ron hrila chu chuan feng yu ati nual deuh chu min tiang chuan lo hre thiam vatin sun ho hne na chuan ama zok a kal tur thu le anaute pahni taekwondo practice na ania om ve chu an tan puna that jok tur thu te shilin feng yu pui chu ama jok chuna du thu a hrila ti chuan taekwondo zirtir na hmun chu an va thleng dun min lang le a zir pui te chuan feng yu in taekwondo a zirtir don ani ti an hriat chuan an hlim hlom hle
an zo nu chuan campus lampang panin keinan kala an ti te po azang khai sot hle Feng Yu pon taekwondo aya boxing atan chan ta chu zotin no pang le khachai thingkunga tangan va mu chuan puiturin an vakal ngal Feng Yu chuan hanlak sak ngalin chu no pang te chuan lom thua sila chu chuan min tiang Feng Yu laka ril ruput mangpo tisang le sotin campus an vathen chuan boxing training turin an kal zui le ngal ta chuan Feng Yu le min tian chuan practice match anan neya Feng Yu chuan skill sang te bein min tian chuan indan bak alo tum lo chu chuan Feng Yu ti thinrimin achan azot min tian thung chuan apa chunga thil thleng kha ngai toiletin atum puipa aboral tak awanga apa in eizon na po anei thei to lo dan zong takha ngai toilet Feng Yu pon a thei ang tokin min tiang a hlona ta chuak turin a zil ve boka min tian ho nu chuan anin kota li cheng alo om ama ang bokin min tian chu ti boi le in mahse tun tum chu adana dangta min tiang chuan anin tum thei hun a thlen trap to thu te shilin ne na chan ngai tur thu a soi chuan yi cheng po angai dan te adangta rei zui lovin vo pung pa chuan a kalta chuta tang chuan min tiang pon ama in rin tok na nein a chak pui ngei po aring hle festival anei trap to tia chuan campus pahnih te chuan party hoi hotin nula te po moi takin anin chei chuta party na lu tum zong te chu amalte te a chek vakin insulna tur manrua engemo anlo pai deuh vek zok hi lo nia party na hmuna chuan min tian po avathleng ve sut moi tak nena avakal chu meiche tam tak chu anlo a lo chau hi nia chunga meiche mitlak te zinga chuan Feng Yu po abang big lo aril ru te chuan min tiang chu local hnai se lam turin ron som se atiril ru hle chu vele ianan chuan min tiang chu ron hnai le vatin ziomi chuan alo pot then le vat chu vele ziomi chuan Feng Yu chu min tiang bulavakal tura shilin mahse Feng Yu aza wang chuan angam thlot silo chuta sun ho chuan min tiang chu pon lama chuak lok tura shilin Feng Yu po avazui ve ngal angai te tein engvak soilo chuan thil dang han soile chuta anin thuam dan le lan dan chu moi anin ti thu te anin hril ve ta min tiang chuan ala lam ngai lo wangin Feng Yu chu lam dan zirtir tura tin an han lam dun vel chinna chu chuan an thin te ti phudep depin anin nai zol tir hlea chuta min tian chuan anin ton masak ber ni ta kha soi chuakin mei chelu zo le indu mel tak tia a han soi vel chuan Feng Yu po nui sukin tuna tiang an lo ni ta chu an hlim dun hle chuminu chuan Feng Yu chuan min tiang chu anau Feng Yu nen khan in mel hriat tir lein boxing practice na sparring zirtir turin ati chuta Feng Yu chuan a uril ruput mang hretu niin min tiang le au Feng Yu te chu a han chei le vel chu chuan Feng Yu chu tizak dewin a practice tir ngal ta dei mai chumi an practice na chuan Feng Zhao pon min tiang chu chak tirin aulaka alan thatir du wangania Feng Zhao pon min tiang chu a han fak le vel a u ne na min tiang a han chai ve le chi chuan Feng Yu chu zak lein chumi nu chuan min tiang le Feng Yu te po ti in zang khai takin anin bethaya Feng Yu pon an chung ko din mun te shilin ama thil thleng te a hril tin apu chungchang te po kha a hril boka apu in titura adu ang zong te po kha shilin min tiang pon angai thareng tin Feng Yu hne na chuan tun thlenga tumru na nei tir tu chu ama ni thu te shila rei tak chu soitur po an hre hle mahse chu mi hnu chuan soitur te hrato lovin an ngoi da uvung top min tiang na thok tura a thla na thleng chuan soitur engwak ma hre lovin an nui le ringot thina ana tho na mun awa thlen chuan hianan chu lo om rangin alo ngak renga lo nia hianan chu anin thlenga zui hongin min tiang naute nen zanri an ai ti mek lai chuan Feng Yu po hmeltha ka ron kalin ai turken ne na alu tur chu in chunga hianan le min tian te hmeltha ka anaute ne na anlo om ho mu chuan a thik ril ru hle rei om lo chuan a ei tur nen chuan akal le ta dei anina chuan ngai to vung pa chuan Feng Yu chuan ei tur chu aya chu ti mek lai chuan anau Feng Zhao po ron kalin a u om dan chu rethiamin thi ka nei ani ti a hria atu ka lo ni chuan ziomi in yanan om dan chu rethiamin min tian nai theilo nan tran la ve bok ma se yanan hi ei tur siam thiam takani wangin a thianu ziomi ril ru chu ne letin
ianan ei tur tui tak tak te ahan ei chuan dang thei bik lovin tin feng yu pon ianan le min tianga te anom dun ani ti thalak te han mu chuan a thik ril ru hle ziomi la chuan ngai dam dil topin ianan ei tur siam a hnar thei thlot lo thu te asoya chu wang chuan feng yu pon ei tur siam zir chu atum ta mahse feng yu chuan YouTube atang chawa ei tur siam te azira wang chuan le zan khathil tua safe ang maya chua tuma wangin ei tur siam chu anawa han ei tir chin feng zau la chuan tuya ti vak lo chumi hnu chuan an na thok te hne na ei tur chu pe in pumna le ko thalawin anum pha so maya chuti mek lai chuan min tiang po practice na ain so nat dewa wang chuan sajupui lem kor ha ain hlo na chu ati thei lo tur thu te so in ianan alo hriat chuan a aya akal tei thu te asoya ti chuan akal ta tin feng yu po dora khan ron kal le in sajupui chu awa mule thil thleng mek om dan te than thuwa so in athu soite hrathiam tu ianan chu aronin hong thut feng yu chuan mak ati chiang hle tin ianan chuan ati tu dik tak zok chu min tiang ani thu te asoi chu chuan feng yu chu ti zak ril ru hle in ianan pon aril ru put mang dik tak chu hrathiam ta feng yu chuan a hma zonga aril ru alo bun ru azong zong min tiang in alo hrevek don ani ti a hriat chuan zak hle in ziomi mutur chuan avakala thil thlendan zong zong te ziomi hne na chuan feng yu chuan a hril vek ziomi chuan a za awang ni lovin min tiang a du wang ani thu te lo hrilin akuta tel perna duk a hmu te chuan ei tur siam a zir thu le ei tur tui tak tak siam a du thu te so in ziomi in feng yu ril ru put mang a hriat thiam tak sia chuan min tiang naya theinan pui nge tum mahse feng yu chuan alo du thathum lo ziomi chuan ianan ne na te khinin anin na du lo chungin ianan chuan a thei tokin nei atum charchar thu te kha asoya atu ka chuan feng yu pon aril ru alei buak dan tur te alo zir mek lain min tiang aron thleng thut min tiang in aron pechia chu feng yu ril ruwa ain bun ruwa dan tur alo ngai to zong zong te kha bo vekin alai che em mahse min tiang hne na soya tum lai tak chuan bel ron ri thutin feng yu zak lutuk chu chulai hmuna tang chuan atlan cheta deya Can anybody out there hear me?